Sitting room a mite pawh chu an lo hawi nghal thap mai. Min hnung chhawn zawnga thu pa erawh a che ve eih lo thung. Hmanhmawh takin choka ah chuan ka lut phei vat a, Hei lo va chawi phei rawh tih pahin ka nu chuan thingpui chu ka lamah a rawn dah phei a, keipawh chuan sitting room lamah ka chawi phei ve nghal a. Pu Rohlu leh a nupui chuan thingpui lo ban pah chuan min fak ve luam a, chutah le an fapa ka lo hmuh chak em em leh ka hmuh hup phur bawk si lam chu ka hawi phei a. Oi ka nu, ka hmu sual chu ni em lo maw? Ka rilru chuan a ti mawlh mawlh. Kan doctor hmel tha lek chu lo niin ka mumang te pawh a ang rum rum mai. Chutia ka din reng lai chuan Mamte thingpui kha pe ve la ka pa in a lo ti a, ka ngaihtuahna atangin ka harh chhuak nghal zawk. Ka van zak tak. Ka hma mi lah chuan min lo nuih suk zui. Thingpui chu lamah chuan ka va dah hnai a, a lo ban ve mai. Min la melh duh em em leh nghal. Thingpui ka pek zawh chuan pa Rohluan thu ve tura min tih angin ka pa bulah chuan ka thu ve a. Vawiin hian engkim sawi fel vek thain ka hria a, chuvain nangni pawh inngaihdan te sawi ve ula, inneih nghal rum rum in tih loh pawn keini chuan kan pawm vek a ni. Ka pa chuan a ti dap dap a. Inneih rem an ti ve ve nih chuan a rang lamin innei se tha ka ti. Pa Rohlu chuan a lo ti ve thung. Tinge maw hman hmuai em em le ka rilru chuan ka lo ti mawlh mawlh. Bawiha pa, chuti rum rum te chu tha dawn em ni? Bawi pawh hian inbuatsaih nan hun te pawh mamawh veng chu. Pa Rohlu nupui chuan a lo ti vat a. A tawngkam a damin ngaihthlak a nuam tak zet, mi fel tak a nih pawh ka ring. Innein duh ber te chuan a hma lama inneih chu tha mai lo awm. Pa Rohlu chuan a lo ti leh hluk, a khirh hmel phian mai. Kha chu keimahniin kan lo sawi dun ange. Titu chu ka melh vat. Nia tha khawp ang chu. In pahnihin sawi dun theih te chuan a lawmawm zawk ang. Ka pa pawh chuan a lo tihpui ve a. Pa Rohlu pawh chuan tha a tih ve tho hmel. Nia naktuk lamah ka lo lam dawn che nia. Chu pa pawh chuan a lo ti nghal a. Kei pawh chuan engkim sawina hun tha ngaiin ka hnial bik lo. Kan haw tawh mai nge, an thuthlukna zirin kan inpe leh dawn nia, tiin pa Rohlu chu a tho vut a. Nia awle, kan la sawi ho leh dawn nia, ka pa pawh chuan a lo ti a. Ka pa nen chuan pawn thleng kan va thla a, Doctor hmeltha lah chuan motor a luh dawnah lo hawiin min lo nuih suk leh nghal. Oi, ka lai takzet. A nui hmel mawi lutuk khan min ti ah dawn. An tlan chhuah hnu chuan keini pa fa pawh kan inzui lut ve nghal a. Hmingmawia POV, Vawiina ka mi hmuh chu ka ngaihtuah reng a, kha nu kha ni lawm ni hmuh leh ka chak em em kha. A hmel that dan leh a duhawm dan a la ngai reng a, a ni ngei kha maw ka nupui tur chu ka ngaihtuahna avang chuan ka then sak. Pawisawi lo ang taka a lanna phena a sum duhna kha mak ka ti. Ka thinlung a ti na a, mi hian hmel lan dan atanga teh tur a ni lo tih ka hre chiang zual sawt. Hmeichhe mak tak a ni. Engvanga sum pawh chu duh em em nge maw an nih le? An chhungkuan pangai hmel viau sia. Ka hmuh dan ang hi an nih dan dik tak ni se ka ti tak zet. Engvain nge maw ni chhungkua chu ka ngaihtuah em em? Ka thil tumah ka chiang hle tur a ni. An fanu duat em em, sum vanga pasal neih tir an duh hial chu, an duh hial chu, kei hian engtin chiin nge ka ti ang? Ka hmangaih ber nena min then hrangtute hi tumah ka ngaidam dawn lo. Ka pa ngei pawh inneih nei tluang taka kalpui turin min duh a, chuan ka ti ngei bawk ang. Chu chu ka laka an beisei ka tih hlawhtlinna hnuhnung ber a ni bawk ang. Nunhlui POV. In inhmuhna turin sawi fel tawh em? Ka nuin mai an bei chawk mawlh mawlh pah chuan a lo ti a. Min lo lam tur thu sawi ringawt a, kan inhmuhna tur pawh ka hre lo. Ka tih let ve chuan ka nu chu a lo bu nghat. Engpawh ni se, in insawi rem thei turah kan ngai a nia. Nang pawh tawng zuah zuah lo la, a thui ngai chang dawn nia. Tawng zuah zuah lo la intih te chu a. Ka tawng theih hmel zo vek, thinrim deuh chuan ka ti a. Aw, ka sawi awmzia zawk chu. I ngaihdan kha sawi tlang vek kher a tul lo ka tihna alawm. Inngaihtuah mang lova i tawng chuan sawi sual te pawh i nei palh thei. Chuvang chuan i ngaihtuah ngun fe hnuah chiah i sawi dawn nia ka tihna a nih chu. A dik tak chuan nu inneihna hi thulh leh theih se ka ti. Hetiang mai pasal ka nei tur hi mak ngawt mai. Ka sawi zawng ringawt pawhin ka ṭah chhuak nghal et et thei. Mamte, ka hrethiam khawp mai che. Mahse tih theih dang a awm hek lo le. I pa leh i pa rohlu ten an thu sut an tum si lo va lo awm. Mahse thil engkim hi a eng zawngin ngaihtuah la a tha vek a ni mai. I pasal tur pawh fel a, doctor tha tak a ni bawk nen. Lehlamah tak chuan i van nei ngawt alawm. Ka nuin a tih chuan a dikna chen pawh a awm. Mahse mak ka la ti tawp thei lo. Ka pasal tur chu Doctor Lalhmingmawia ngei mai kha a ni bawk sia. A hmel chu tha, mahse mizia ka la hre tam si lo va, hlauhthawnna chin ka la nei. Enge in lo sawi a? U Zuala'n choka lo luh pahin a rawn ti a. Engmah ni lo ve, Matei pasal tur chungchang vel mawle, ka nu chuan a lo ti let var a. E, a ni maw? Matei chu i van nei ngawt mai, i pasal tur kha lar viau asin. Doctor tha tak a nia, hre lo pawn awm dawn ami Mizoramah hi chuan, a ti zui duah a. Mizoramah mai ni hleinem, i pa sawi dan chuan Delhi velah pawh lar lutuk asin, ka nu pawh chuan a lo tih zawm zat a. Chu phei phei i van nei ngawt mai, hetiang innei turin ni hi chu lehlam takah chuan a pawi khawp mai. Mahni duhzawng ngei pawh thlang thei lova, ka pa thuthlunna avanga pasal nei turin nihna hi chuan min tihlim famkim thei meuh lo. Ka duhthlanna a ni lo ngei. Ka pa thuthlunna vang chauh pasal nei tur ka nihna hian kei ngei pawh min tihlim thei lo a nih hi. Chutiang sawi suh, a pasal tur ber mi tha lutuk a nihna ringawt pawh hi lawm tur kan ni asin. Tun ang laiah zuin mi ni lo pasal tur an van tu em hi? Ka nuin a lo tih leh chuan ka u pawh chuan a lo thlawp leh nghal vat. Chawi in peih dawn tawh em? Ka pa chuan sitting room atangin a lo ti a. Aw kan peih ni mai e, ka nu chuan a lo ti ve nghal vat. Mamte, Mawni hi tukin zing chu engti zia nge mawni? Thaw hei ve tlat han kai tho rawh, ka nuin a tih chuan Mawni room lam pan chuan ka phei nghal a. Muanzo, tho rawh. Thawh hi hre lo lutuk mai. A mawnga ben thlawrh pah chuan ka ti a. Kal mai teh, tukin bak kaih thawh ngaiin ka awm lo. Nangmah nih kha kaih thawh ngai reng. Tho kan truah truah pah chuan a lo ti a. He nu han fiam vel hi chu a nuam a ni. In pa nen chuan in inhmu dawn tiraw? A lo tih chuan a hnung zangah ka beng nghal thlawp. Inneih pawh kan la inneih lo va, khatin min ti suh. Ka tih ve nghal hlak chuan a la nui mai mai zui. In hnuaiah chuan kan inzui thla nghal a, ka pa in chawi siam nghal tura min ti vangin chawi chu kan siam zui nghal mawlh mawlh a. Kan chawi lai pawh chuan min fiam pah zeuh zeuh hlawm a, an ninawm hlawm lutuk mai. A lai chhe chi ka ni bawk nen ka hmai a sa leh hat hat tawh. Kan chawi kham hnu chuan eina vel kan ti fel leh vek a, inchungah ka chhoh nghal. Damdawiin lamah a kal leh phawt a nih ka rin avangin ka la insiam lo va, ka room a ka lehkhabu vel chu ka lo rem fel mai mai. Mahnia awm reng takah chuan Sangpui ka ngai thar riau mai. Ka pasal neih tur ka hrilh laia min hauh nasat zia kha ni e, a awm ve reng mai. Kan tet lai atanga inzui ve reng kha kan nia, a thinrim chhan ber pawh ama college a kal peih loh vang a ni. Ka pasal tur hi tunge a ni tih hrilh ta ila engtin nge min tih ang? Mate, i la insiam zo na nge? A lo thleng tawh sin. Ka nuin ka room a lo luh pa tih chuan Ka phone a sana chu ka en vat, dar 12 a lo ri der tawh. Ka insiam zawh ka lo chhuk ang, ka tih chuan ka nu chu a chhuk zui nghal a. Insiam nghal sawk sawkin inhnuai lamah ka chhuk thla ve nghal a. Ka thlen thlak ruala kan sitting room a lo thu pa chuan ka mit a la nghal chat. A hmel hi chu tha ve chiang a ni. A inchei dan lah hi a inhmeh thei si. Kei hi mi incheina te ka lo buai ve ta chu nia. E, Mamte i hman tawh maw? Ka nuin a lo tih chuan ka phu kher mai. Kan sitting room atang chuan U Hminga pawh chu a lo hawi phei ve vat. Min lo la melh kur zui. Kan inzawk a ni na a, keimah chu ka zak zawk daih. Aw hman tawh. Ka tih chuan U Hminga pawh chu a thutna atangin a tho kang a, Kal mai hmiang. Car kawngkhar te chu min hawn sak ve thlap, a polite reuh phian. Ka luh rual chuan kawngka chu a rawn nam khar dat a, ani pawh chu a seat ah a thu lut ve nghal. Minute 15 vel kan tlan tawh, vawi khat te pawh kan la inbe lo va. A motor khalh ah chuan a rilru zawng zawng a pe mawni tih mai tur a ni. Kei pawh chu earphone phawrh chhuakin pawn lam ka hawi daih. Car a din takah chuan ka hawi chhuak a, kan kalna tur hmun kan thleng tawh a ni ngei ang. Car atang chuan kan chhuak a, kan awmna hmun chu ka hre hauh lo mai. Khaw chhungah kan awm lo tih ka hria, chu zawng chu a ni mai e. A nuam phian mai, boruak a thiang nuam si. Ka hawi kual vauh vauh lai chuan helamah lo phei rawh. U Hminga'n a lo ti vang chuan ka pan phei nghal vat. Thingkung hnuai thut nan siamah chuan kan thu dun a. I hming te min hrilh ve la, ka lam lo hawi pa a tih chuan ka inthlahrung leh nghal viau tawh. Lalnunhlui ka tih chuan a bu nghut. Hming mawi tak a nih chu. Nunhlu tih chei la pawi em? A lo tih chuan a pawi lo thu te chu ka sawi ve mai bawk a. A nihna takah chuan nunhlu intih hi ka ngei thei der lo ṭhing ka ti tlat. Kan ngawih leh kan ngawih leh tak reng avang chuan tawng hmasa tu zawkah tan ve tulin ka hria. Ka aw kan thian te te phawt a. U Hming, tinge inneih i rem ti a? Ka sawi zo chiah chu keimah zawk chuan ka zawhna chu ho ka ti ru leh riau. Ka duh vangin. Engei duh chhan ka ti leh hram. Tawi deuh deuha min chhan zel chuan ka dil chhut tawh viau ang, ka rilru chuan ka lo ti. Thil pawimawh lutuk a. Tunah chuan sawi chhuah la rem lo. Kan inneih hunah zawi zawiin i hre chho mai ang. Eng thil pawimawh nge maw sawi le? Ka rilru ti buai tawk lek hian thil a sawi a, ka ngei ru riau. Hriat chhoh zel tur awm em ni? Ka tih chuan nin hmel deuh hian a thaw hawk a. Ka nuih a za tak zet. Ka duhnaah chuan ka ngeiawm ve thiam em mai a. Nghak tawp mai rawh. A lo ti leh tawp tawh. Engmaw nghah tur chu tih leh hram ka chak tak zet. Ka zawhna nin hmel deuha awm hmuh chu nuam ka ti ru viau mai. Thla leh ni 25 khi inneih ni tan chuan thai ti ve mai em? A lo tih chuan ka melh vat. Maw? Thla leh ni 25 maw? Ka lo ti nghek. A thle sawn sawk. Ka van che chhe thei tak. Mahse mak ka ti ve bawk em a ni. Thla leh em em te chu a. Tinge i duh lo mi? I va au ring ve. A lo la ti zui. Thla leh te chu hma mah mah lo maw? Inbuatsaihna hun kan va nei tlem dawn ve. Ka tih chuan min en vung vung a. Inbuatsaih vak a ngai lo. A hma lamin ti vat zawk ang. Rei ka nghak thei tawh lo. Zawhna hlirin ka khat. Enge maw nghah theih loh ve ngawt le? Zawhna ti tam tawk lek lek hian min chhang a. A, mahse, kan chhungte ve ve kan hriattir dawn nia. Anni pawn hmanhmawh ve tawh em kha? A lo ti sam leh et mai, ka ngei reuh tlat. Mahni thu duh ropui si. Rei pawh awm tawh lo chuan in lam pan chuan kan tlan chhuak nghal a. Vawi khat pawh kan tawng leh tawh lo hrim hrim. Kan in kawtah chuan dingin chhuk mai ka tum chu ka ban rekah tak a lo man a, ka melh vak. Hei neihna in inchhir sung che. Hmel pangngai taka tih chuan mak ka ti hle. A awmzia zawh tuma ka ang zuau tawh chu chhuk tawh rawh. A lo tih takah chuan engmah zawt zui ta lem lo chuan ka chhuk ve nghal mai a, ani pawh chu a tlan chhuak nghal vut. A zawhna chu a awmzia hriat tumin ka ngaihtuah ngut ngut a, ka hrethiam thei der lo. Inchhung ka luh chuan a lo reh ruih mai. Ka nu chu ka au a, min chhan theih loh vang chuan kawmchar lamah pangpar tui a pe anih ringin ka kal nghal a, inchungah ka chho nghal. U Hminga thusawi chu tun thlengin ka rilru ti buai. Ka inngaihtuah reuh reuh lai chuan Sangpui ka hre chhuak zawk. Pasal ka neih tur thu ka hrilh tawh ngei. Mahse tunge nih ka la hrilh lo. Ka hrilh hunah chuan engtin tak awm ang maw? A doctor duh ber leh a ruka star ve deuh kha ni leh nghal. Engpawh chu nise hrilh ve hrim hrim tha ka hriat avang chuan a message tur ka type mawlh mawlh a, mahse kan ngaihtuah chiang a. Phone a hrilh chi nia ka hriat lo vangin zanah leng turin ka sawm ta zawk a. Ka phone a sana khian chuan dar thum a lo ri tep tawh. Inhnuaiah eirawng bawl turin ka chhuk thla nghal a. Ka nu pawh chu kawmchar lam atangin a rawn chhuak ve chiah bawk. E Mate, i lo haw tawh maw? Vawiin kalna te chu nuam em? Ka nu chuan a lo ti nghal zung zung a. Aw nuam ni mai, khawpawn lamah kan kal a, kei pawh chuan ka lo ti ve vat. Choka lamah chuan kan inzui phei nghal a, chair pawt chhuakin ka thu nghal tharh. Anih chuan in insawi fel thei ta em? A tih leh chuan kan thusawi ho te chu ka hrilh par par a. Inneih nei tur ka sawi chuan ka nu pawh chuan hma a ti ve viau mai. Mahse kan thuthlukna a nih avangin a sawisel em em bik lo. Dik tak chuan kei pawn ka duh bik hlawl lo, a hma chu ka ti ve tho. Mahse u hminga kha ka hnial ngam tlat lo. Kan inneih hunah pawh khatiang khan thuthlukna a siam tawp zel ang tih ka lo hlau lawk. Mahni thu duh lutuk ho hi ka hua. Inneih hun lah chu inruat hma mai bawk sia, inbuatsaih nghal mawlh mawlh a ngai dawn ni maw? Ka nuin a lo tih chuan, Ni a ngai dawn nih hmel, ka ti ve ringawt. I pa leh i u hlawh hmangin mamawh vel chu kan inpawhru ve thei mai turah ngai ila. I pa rohlu te lah khan bungrua pawh engmah rawn ken luh tir a ngai lo, an mamawh tur a awm vek, an ti mai bawk sia. Mahse chutiang chuan ti ngawt mahse, hming hnih khat tal chu tih ve ngai tho vang. Eng ang pawn lo hausa mah se mahni fanu te bungrua engmah chhawm tir lova han lawi luh tir tawp cheu chu a inthlahrun awm awm em mai. Bungrua tam chu kan lei dawn chuang lova, kan neih ang tawka kan tih ve hrim hrim chu a tha a ni mai. A tih zawm nghal zung zung a, kei pawn a thusawi chu dik ka ti viau mai. Parohlu te chu eng ang pawn lo hausa mah se, Engmah chhawm lova han lawi luh ri ngawt chu kei pawn ka duh bik lo a ni. Ka nu nen chuan ei rawng bawl pahin kan inneihna tur chanchin vel chu kan sawi mai mai a. Pasal tein a awm dan tur te, ka rilru awm ang apiang sawi chhuak phawng phawng lo tur ten min hrilh mawlh mawlh a. Nu, ka ngai ngawt ang che, ka tih hap chuan ka nu chuan min lo melh vat. Mamte, i ti mak emai, khaw khata lawm kan awm tho. Min ngaihchai ni lo kal theih dawn tho alawm. Mahni in lama haw haw mawi ngai lo ania, mo kan nih tawh chinah chuan mahni hringtu nu leh pa te intlawh reng te hi a tha ngai lo, mi pawn an sawi duh thin, ka nu chuan a ti leh a. Ka pasal neih tur chungchang ngawt kan sawi vang chuan ka lung a leng lawk tlat. Neih leh loh te ka duh rum rum mai. Kan ngawih tak vang vang hnu chuan U Hminga thusawi bawk chu ka rilru a rawn lut leh. A thusawi awmzia kha ka hrethiam lo. Mak tak mai hlauhthawn rukna riau ka nei. Hmingmawia POV, Ka pa in inneih hma chu damdawiinah thawk tawh lo tura min tih vangin bazar lama kan dawrah chuan ka phei ta zawk a. Furniture vel zawrhna a ni a, ka pute fate kan nghah tir mai thin. Damdawiin atangin chawlh ka lak ve takah chuan in a awm tawp aiah tiin ka unawl hnawh khah nan ka puih ve zeuh zeuh thin. Dawra ka luh rualin Rinrini chuan min lo nuih leh var var tawh. Ani hi ka pute fanu naupang zawk a ni a, zirna hian a tui hlawl lo vangin kan dawr hi kan nghah tir tawp mai a ni. Hruai pawh chuan min lo hmu vat a, Awi, mi ngaih lo thleng tawh maw? a lo ti ve nghal vat. Ani hi ka pute fanu upa zawk a ni a. Pasal nei tawhin keini aiin kum khatin a upa nghe nghe. A pasal hi zirtirtu a ni a, fa erawh an la nei lo thung. An nupa chian ni vain an khawsak pawh a zia viau mai. Mahnia ina awm ni len tawp ka peih lo a tih avanga dawrah hian lo thawk a ni. Vawiin chu in buai vak na nge? Ka tih chuan Rinrini chuan, Aw, vawiin chu kan buai vak rih lo nih hi, hralh pawh kan la inhralh meuh lo, a lo ti nghal a. Ka bu nghut. Daisy nen chuan inneih tum hnai tawh em? Hruaina lo tih chuan ka nuih ringawt. Daisy nen khan kan inzui rei bawk a, kan dawrah pawh hian a leng lut ve zeuh zeuh thin bawk nen Hruai leh Rinrini pawh hian an hre ve viau mai. Min chhang tha ve mai la. In la inzui hrim hrim em? Hruaiin a lo tih leh takah chuan ka thaw hawk. Aih, zui tawh lo. Ka tih takah chuan mak a tih hmel hle. Daisy ka duh zia hre chiangtu a nia, a awm ve reng mai. A van mak, in induh hlein ka lo hre sia, tinge? A ti leh hram. A dil chhut reuh em avang chuan ka nun hlui ka hre chhuak a. A ngeiawm thiam reuh sia, zawhna te kha a ngah reuh si. A chungchang ngawt ka ngaihtuah chuan ka khi suk. Eng ei ngaihtuah nangmai khik vur vur a, Hruaiin a lo tih chuan ka lu ka thing vut. Engmah ni lo ve. Ka tih chuan awih lo lutukin a ner nang mai. U Hming, U Daisy lo kal. Rinrinin a tih chuan ka hawi phei vut. Daisy chuan min lo melh kiau mai. Eng ei rawn tih dawn? Ka tih chuan hruai leh Rinrini chuan mak min tih hmel fe hian min lo melh a. A awm viau mai, Daisy nen kan inthen tawh ka tih pawh kha an awih lo tih ka hria. A chhan pawh Daisy nen hian kan inzui rei ve tawh bawk a, duh pawh kan induh. Daisy ka then tir khan mak tak maiin ka tawrhna aiin ka khawngaihna a tam. Nunhlui nen hi chuan vawi hnih chauh kan la inhmu a, mahse ka ngaihtuah reng a, kan inneih tur hi lehlamah tak chuan ka phur deuh tlat. Mahse ka phur chhan chu ka pa laka phuba ka lak theih dawn vangah ka ngai hmiah thung. I awm ka ring a ka rawn kal. Damdawi nei thawk tawh lo tih ka lo hria a, Daisy-in a tih chuan ka chungchang chu a lo la ngaihven hle tih ka hre nghal. Khati khawpa ka tina chung pawh khan min la kalsan thei lo chu a nih hi. Ka chungchang chu lo ngaihven tawh suh Daisy, ka hrilh chian viau tawh che kha, ka ti let ve nghut. Engvanga Daisy-in ka chungchang a ngaihven chu lo thinrim ve ngawt nge maw ka nih ka hre lo. A hma ang ka chu la ni se ka lawm zawk ngei ang. Hminga, tinge hetiang hian i awm a? I thusawi pawh kha ka la hre chiang khawp mai. Chuan ka na hle bawk. Mahse nang pawn hei hre rawh. Ka kalsan mai mai thei lo che. A hma anga kan awm leh theih nan chuan engpawh ka ti mai ang. Daisy-in mittui tling pawm a a tih chuan ka khawngaih takzet. Ka inthiam lo hle bawk. Mahse ka let thei tawh lo. Ka thil tih tum hi engmah indal tir ka duh lo a ni. Tu hmeichhia nge min kalsan chhan chu? A tha viau turah ka lo ngai ringawt a, nge nia a hausa viau zawk. Daisy-in a tih leh chuan ka ding chhuak vut. Daisy, i ngaihdan ang kha engmah a awm lo. Min kalsan tawh zawk rawh. Chu chu i tan pawh a tha. Daisy chu a rawn nui hak. I pain i nupui neih tur chungchang te chu min hrilh vek alawm, zep buai duh suh. Ka lawmpui thei lo che a, hlim turin duhsakna ka hlan thei bawk hek lo che. Daisy-in a tih chuan, Engvangin nge maw ka pa chuan ka nupui neih tur thu lo hrilh hmanhmawh ni? Ka pa hian Daisy nen hian kan la inzui a ring nge? Daisy-in min tihbuai a hlau zawk ni ang. Hming, ka lo nghak reng dawn che nia. I rilru lei thinlung kha ka nei let leh thuai ang. Daisy-in a tih leh chuan ka chhang tawh lo. Ani pawh chu a chhuak ve nghal a. Nunhlui POV. Kan inneih hun pawh a hnai ve zel a, ka huphurh tulh tulh mai leh nghal. Exam dawna ka zam ang tluk zetin ka pasal nei tur hi ka zam. Sangpui lah chu ka hrilh tirh ah a thinrim teh reng nen tunah chuan a phur ber berah a tang leh tawh. A tira thinrim chhan pawh Inneih hun tur kan tihfel hnuah chiah ka hrilh vang a ni. Tunah chuan keimahni a chak thu ngawt a sawi leh tawh. U Hming nen pawh kan inneih ni tur sawi fel tura kan inhmuh bak kha kan inhmu leh tawh miah lo. A ruk tak chuan ka lawm viau. A hmel lang pangai viau si. A ruk a hlawm viau lawih si kha ka rap riau. Ka pasal tur a ni tih ka ngaihtuah te hian ka ṭim sung sung thei. A thu duh lutuk te pawh kha a ruk tak chuan ka ngei tlat. Ka mipa duh zawng ka lo suang tuah thin dan nen a inang lo lutuk. Ka ṭah a chhuak zawk. A hmel ṭha tak leh pa tak hi chu ka lo suang tuah thin ai mah chuan a ṭha zawk a. A hmel leh pian tih loh hi chu ka ngaina lo a ni ber. U lo chhuak rawh inleng i nei nia Muanin a lo tih chuan ka ngaihtuahna atanga harh chhuak zawkin Muani chu ka melh a. Tunge lo leng a? Ka tih chuan Muani chu a nui var var. In pa lo tunge ni ang? A la ti ham ham zui. Ngawi lawk teh, in pa tih awmzia chu U Hminga tihna ni ngei anga enge maw rawn tih dawn le? Aw ka lo chhuak ang, ka tih chuan ani pawh chu a chhuak zui ve nghal a. Kei pawh chu peih lo tawkin inhnuaiah ka chhuk thla a. Ka thlen thlak rual chuan kan sitting room a lo thu pa chuan min lo melh vung vung mai. Sawtianga min melh saw chuan ka lai tlat zel. Ka biang pawh a sa leh hat hat tawh. Engti turin nge engti turin nge i lo kal a? Be chak lo viau mai la. Han ngawih kur kha chu dikin ka hre chiah bawk si lo nen. Eng ni lo ve, inneih hmain vawi khat mah lo kal loh chu thain ka hre lo va. U Hminga pawh chuan a lo ti ve mai a. Inneih hma nupui tur te in a kal kher kher tur tih eng dan buah mah inziak lo, ka rilru chuan ka lo ti mawlh mawlh. Tunlai i ngei tih thin a? A tih chuan. Eng vak mah ka ti lo. Inneihna tur velah kan buai lutuk a, tha deuh chuan ka ti ve mai a. Kan ngawi leh nghal vang vang, a reh ruih mai. U Hming, tunlai hi damdawiin lamah i kal tawh ngai lo va mi? Sangpuiin hmanni ah bazar ah ka hmu reng zel a tih vangin ka zawt ta tawp a. Ka pain kan inneih hma loh chu chawl turin min ti a, ka chawl ta mai. A lo tih chuan, Pa Rohlu pawh chuan tinge maw chawlh tir kher ni? Ka rilruin ka lo ti hmanhmawh. Anih chuan i awm tawp tihna ni maw? Kan ti leh hram a. Ni bik lo ve, kan dawrah ka naute ka pui ve zeuh zeuh thin. A tih chuan ka bu nghat. Ka nuin bazarah dawr an neih thu a sawi tak kha. Kan inneih tur hi thulh leh mai te i duh lo maw? A lo tih chuan ka melh vat. Ani hian inneih hi a duh lo leh tihna maw ni le? Chumi min hrilh tur chuan a lo kal tihna ni ngei ang. Engmawi sawi awmzia? A sawi chu ka hre ngei, mahse ka zawt nawn leh chak hrim hrim. Engmah ni lo ve, ka sawi mai mai nih kha. Nui suk chung hian a ti a, ka va han ngei reuh tak. Fiamthu na chi pawh nih loh kha, ka rilru chuan ka lo ti mawlh mawlh. Hmanni ka sawi kha i lo ngaihtuah tawh em? A tih tak daih ah chuan ka bo viau mai. Eng nge ngaihtuah tur min hrilh em ni? Ka rilru chuan ka inzawt leh mawlh mawlh tawh. I hre tawh lo ni maw? Ka rin aiin i hriatna a chhia. A tih chuan ka lo melh nghek. Ka hriat ngei ngei tur a nih te chuan sawi nawn ve mai la, chuan ka chhang ang che chu ka lo ti let ve vak. Hei inneihna hi engvanga thleng nge tih nang leh kei hian kan hre chiang viau va, chuan min neih chhan pawh hi tiin a chawl dat a. Keina thusawi chu uluk takin ka lo ngaithla a. Eng pawh chu ni se inchhir suang che. Chuan in hmangaih vanga innei tur kan ni lo bawk a. Kan mimal nun kan inzah tawn sak tur a ni ang. Kan thil tih kan insawisel tawn sak tur a ni lo bawk. A tih chuan mak ka ti hle. A awmzia hi, a mizia hi engvanga inthlak thut thut nge maw nih le? Mahse thusawi kha chu kei pawn tha ka ti ve tho. A tha e, mahse kan chhungte mit hmuhah chuan pangngai takin kan awm tur a niang. Ka pasal nen inngaih loh tak anga min hriat ka duh lo. Ka ti let ve nghal a, engmah sawi tawh lo chuan kan thu ngawi reng a, min lo melh zawk thin tih pawh ka mit sirin ka hmu ru reng, hre lo ang hmakin ka awm thung. Chutia awm reng chu nung ta deuh a niang, a ding chhuak ta nge nge a, ka rilru tak chuan ka hlim veng veng. Ka mut a chhuak tawh lutuk. Kan haw tawh nge? a tih chuan Muttui le ka lo ti nghal vat. Mak ti hmel fein min melh. Ka chelh khawmuan a inring ang a, kei lah chuan chelh khawmuan a hnekin Muttui ka ti ringawt bawk sia a thinrim a ni ngei ang. Mahse tinge thinrim ve ngawt ang? Kan tana engmah ni lo chungah kan thinrim ngai lo an tih kha. Keimah leh keimah ka rilru chuan ka inhnial mawlh mawlh. Kawngkhar lam pana kal chu ka en reng a, chutah a ding vutin ka lamah a rawn inher leh. Ka thutna ngaia ka lu thu reng min hmuh vang chuan ner nawngin kawngkhar lam pan chuan a pen pawk pawk mai. A awmdan naupang chhia lutuk chuan ka nuih a ti za a. Kum 30 lai ni ve tawh si, kum li mi ang leka a khawsa chu lehlam takah chuan a duhawm phian. Ka ngaihtuahna chu duh lo lutukin ka lu ka thing vak. Ka mut a chhuah tawh em avangin mu turin ka room ah ka chho va, ka thlen rualin ka khumah ka let thla tawp. Mut hmunah ka inngaihtuah leh char char tawh. U Hminga rilru put dan inthlak thut thut thin te hi mak ka ti. A chang lehin min haw viau angin a lang leh bawk a. A rilru dik tak ka hriat theih hma chu nel lutuk lo ila a tha in ka hria. Hmingmawia POV Khumah chuan mu in ka inngaihtuah ngut ngut a, engtin nge kha nu kha induh thiam em em le? Khatiang khan tuman min la ti ngai lo hrim hrim. Daisy takngial pawhin. Kha hmeichhia kha a danglam takzet. Tunlai hi dawrah kan buai theih em avangin nunhlui pawh ka hmu thei ngai lo va. Mak tak maiin ka ngai nia inhriatna ka nei thin. Mahse chu erawh ka duh hauh lo. Mahse tunlai ka awm dan hi keimah ngei pawn ka inhrethiam lo. Daisy nen kan inzui lai pawn hna thil avangin ka zin chhuak fo va, thla hnih tawp inbe miah lo leh inhmu miah lova kan awm chang pawh tam. Mahse ka ngaih em em ka hre ngai hauh lo. Zin chhuak reiah pawh ka inngai lo hial thin. Mahse nun hlui ve thung chu ni khat lek ka hmuh loh pawn ka awm thiam meuh lo. Hna vangin kar thum lai hmel hmu lova ka awm phei chuan hrehawm tak a ni. Ka ngaihtuah thin, engvanga nun hlui hi ngaihven em em leh. A tel lova awm thei lo anga inhria nge ka nih tih hi. He hmeichhia hi ka duh loh hram ka beisei. Mahse chang chuan ka insum theihna hi ka hlauh leh thin a. Zanin pawh ka va kal chhan tak zawk chu a hmel ka hmuh chak hrim hrim vang a ni. Mahse lo induh thiam hrep leh nghal a. Min ning ni tlat a ka hriat te khan min ti na veng veng mai. He nu hian min ti danglam tak zet a ni. Ka thil tih tum theihnghilh thak a. Amah ngaihtuah veng veng chang lah ka ngah. Engvanga sum chu duh em em nge maw a nih le? A hmangaih miah loh pasal ah neih a duh hial a nia. Chu nu chungchang ringawt chu ka ngaihtuah avang chuan ka mut pawh a chhuak tawh lo. Ka phone a lo rik rak chuan Daisy message a lo ni a, Hminga, kei min kalsan a, nupui neih i tum lui ṭal a nih chuan he khawvel hi zanin ngei hian ka chhuahsan ang. Ka chhiar zawh rual chuan ka khum atang chuan ka tho nghal zawk. Engtin nge mahni intihhlum te chu sawi theih? A sawi tawh chu a ti ngei ngei thin tih lah ka chiang ni lo. Daisy hian thil tha lo tak a tih hi ka remti thei lo. Ka phone chu la kangin Daisy chu ka call nghal a, a lak har em avangin ka hlauthawng hman tawh takzet. A ring tawp dawn lamah phone chu a rawn la ve ta hram. Daisy in be lawk ang. Hmaichhanah kan sawi dun dawn nia, min lo nghak lawk rawh. Tiin min chhanna pawh nghak tawh lo chuan Daisy te in lam pan chuan ka inkhalh chhuak nghal a. Daisy hian thil tha lo engmah a tih hman loh hram ka beisei. Ka inngaihtuah let a, Daisy ka tihnat zia leh ka tih beidawn zia ka hre chhuak a. Hrehawm ka ti tak zet, a chungah hian eng thil tha lo mah ka thlen tir thei lo, ti mawlh mawlhin ka tlan chak zual sauh va.